Kumin hi ka rawn sawi hmain hei hun min pe zan hian ka lawm khawp mai. Kokhat ho te leh Lalpa mah lawmthu kan sawi chu. Vawiin chu Tiau ah ka kal a, ka biangah zai ka ngaithla saw ti lai la kawrte kuamah sawn ka lam dur dur mai a. Bike phur hian min an hmu a, a nui bike lo kal hian min hmu a, a nui vak mai a. Eng nge i tih dawn an ti a, Tiau ka kal dawn an ti a, lo kal rawh ka phur ang che, bike chungah pawh khan lam tho rawh an ti a. Ni em a ni ka ti ka lam a, a engtik lai nge Tiau pawh kan thleng pawh ka hre lo. Ka thlarau hi a hlim khawp mai a, ka lawm ang khawp mai a, Pathian hi ka hmu thin a ni. Le, zan chu sermon titi, zir titi in kan kal dawn a ni. Genesis bung khat chang 26, 27. Genesis Bung khat chang 20 27 lo hian Tin, Pathianin kan anpuiin keimahni ang takin mihring siam la, anni chu tuifingriat sangha chungah te, chungleng sava chungah te, ran ram chungah te, lei chung zawng zawng chungah te, Rannung leh rannung leh bawkvak, bawkvak a kal zawng zawng a te thu i neih tir ang, i neih tir ang u, a ti a. Tichuan, Pathianin ama anpuiin mihring a siam a, Pathian anpui ngei a siam ni, mipa leh hmeichhia a siam a ni. Bung khat chang sarih, Genesis bung khat bung hnih chang sarih. Genesis bung hnih chang sarih. Tin, Lalpa Pathianin lei veivutin mihring a siam a, a hnarah chuan nunna thaw chu a thaw lut a, tichuan mihring chu minung a lo ni ta a. Korin, Korin pakhatna. Bung 15 chang 40. Van taksa a awm bawk a, lei taksa pawh. Nimahsela van taksa ropuina chu a dang a, lei taksa ropuina chu a dang a ni. Thuthianghlim kan hria te Lalpan kan za tan mal min sawm rawh se. Zana kan thupui tur chu van taksa ropui tur tih sawi dawn a ni. He Genesis leh thupuan hi a kar hi hla khawp mai a. Mahse, chu chu lei dan a ni. A karah Exodus te chi hrang hrang awm a ni. Kar hlan. Amaherawhchu, thlarau danah erawh chuan Genesis leh thupuan hi heti hian a lindai a ni tih ka hrilh a ngai. Tichuan, Genesis bung khat atanga bung 50 hi chhiar ula, chang khat te tein thlarau lamah hian an seng lut vek a, thupuan hi i var pawh lo thei lo ang. Mak deuh a ni. Genesis hi vawi ruk lai ka ching chhuak a, bung khat chang khat te tein bung hnih chang khat te te. Chu chu kan en vang vang hian thupuan hi a lo ni reng a. Chumi phenah hian Krista hi a lo lang a ni. Tin, bung khat leh bung hnih leh bung thum hi en leh vang vang. Chumi phenah chuan thuthlung thar kan tih kha a lo lang. A ngaihnawm ka ti ta. Zanah hian Kohhran ho malsawm i dawnna tur leh Pathian a hlawkna tur atan ka sawi ni. Chapo ah min lo ngai lem lo ula. European khawbuai turah hian titilai min en reng. Tukin zing dar ni khan kan inbiak min en reng. Mawi tak khan awm rawh u. Unau te u zan a ngaihtuah duh. Bung khat leh bung hnih leh bung thum hi han ching han ching ula, bung li thlen hma hian thuthlung thar hi lo lang a ni. Mak deuh a ni. Tichuan rawng kha ti leh ula, a karah kawrin an lo tla leh ang. Galatia nen an lo indai chat mai a ni. U lo ti. Thlarau lo thil mak deuh. Zana hi tih hi ka sawi duh. Umm ka rawh se. Michina kan chhiar tak Genesis kha bung khat chang 26 kha kan anpuiin keimahni ang takin mihring siam ila tih te hi ka duh. Kan anpui chu Isua hi lo sawi daih tawh. Keimahni ang takin a tih kha mihring thu a lo siam a ni. John Calvin-a hian a tin a lo sawi. Mihring leh Pathian a lo inkawp daih tawh a ti. A lo ruat sa vek, a lo ruat, a lo ruahman daih tawh a ni a ti daih. Mak deuh zawn kal vel a hi sawi a ni. Unau te u va tha em. Thuin Isua lo siam a ni. Thuin mihring thlarau hi lo din tawh. Unau te u, a hlu lutuk ka ti. Chu chu mihring taksa chhungril berah hian i thlarau hi lo awm a ni. Kha kha Pathian siam a ni. Ma khumah kan nung favang lai khan a ti, aw ni kum an tawng chu. Chhuma fapa chi ka a lo thlen em ka ni. A lei taksa chu kalsan daih tawh a mah awm tawh lo. Tirhkoh Paula'n Rom buk sar a sawi leh kha, Keimah tak tak chu Pathian dan chungah ka lawm si a tih kha a rilru leh taksa sawi na a ni lo, a thlarau sawi na a ni. Unau te unau te. Mihring thlarau thu a lo siam e van hlu tak em ve aw ka ti ve. Mihring thlarau mihring chhungril ber a lo awm hi e. I thlarau chungah hian thu i nei lo, thu i nei lo. I lei taksa leh i tihsana khan thil na i tihsual i tihsual khan maw i thlarau kha a na a ru lo. Kan ta hi lo van awm lo tak em kan thlarau chungah hian Pathian siam kan ta a ni lo. Keimahni ding pawh i lo, ama min siamna pawh kan lo tel lo. Hemi ziakah hian Liberal ho hian an tel an sawi a, kan anpuiin keimahni ang takin mihring siam a tih hi vantirhkoh a rawn a ni te tiang a awm lo. A rawn lo. Amah leh amah an rawn a ni, Pathian rawn a ni. Unau deuh kan sawi lo. Mihring thlarau van taksa hi ropui tak a ni. Chu ngei chu mihring thlarau a Pathian thu fiah takin a lo kal thin rin mai maw? Phone ah khian ka ngaithla a Pathian hla ka ngaithla a, thlarau a i harh a Pathian thu i fiah ngat chuan Pathian awm khi i thlarau lo. I rilru leh i taksa hian a hlimpui ngei ngei ang, zah pawh i dawn lo ang. He van taksa hi e, A thi dawn lo. I lei taksa pawh a boral mahse thi a boral dawn lo. I thlarau kha chhandam a ni nge ni lo kha zan a lo hrilhfiah teh. Pawimawh deuh. In taksa vun kha hetiang sik vak bula na i hriat thei chin chiah kha lei a boral tu, na i hriat thei lo chin chiah kha van taksa mihring thlarau siam a ni tih hriat a ngai. Na i tih hriat theih loh tawp chiah khan Pathian thu rinna hi a lo fiah thin. Kan sawi kan sawi teng Pathian ropui nan lei taksa chuan kan mawl kan a hrinna kan nei lo. Taksa zawnah kan harsa, mahse chimi karah chuan Pathian aw hi kan hre thin, Pathian aw ka hre thin. Vawiin chhunah pawh vawi thum lai Pathian mi biak ringin fiah takin lo ka leh thin. Unau tu, mihring thlarau Pathian aw hi hriat chuan maw, Awma! Awma! Min ti lo! Muaka, muaka, ruata, ruata, a ti lo, aw la ti lo, fiah takin a lo kal Pathian aw ni. Bible chuan Unau te u, Pathian mihring thlarau thuin a lo din daih tawh, i ta a ni lo. I thlarau chungah hian pakhat mai thu i nei lo. Pathian ta sin. Sual in bei chu le thukhat a nia tumah in dem thei ni lo. Zu leh sa te, chi hrang hrang te, ruk ruk te, tual tha te, ui rehna te kan thlan loh ni lo chu ni mah se, mi in chutianga pawisak loh a ti ni chu a thlarau chungah hian thu a nei lo Pathian a la mai. Lo awm deuh mai chu tih mai mai chi a ni lo. Mihring thlarau Pathian siam hi Pathian a ngai pawimawh ber. Chatuan a chang lo te tan khawngaihna hian a nghak ngar ngar. Engatinge cancer ten do dam leh ta? Chu mite nena an thlarau chhandamna tur hian an taksa cancer pawh Lalpan a ti dam leh ngat mai nia. Lianna bawk a putei vela pawh cancer a nia, thi tawh, thi mai tur a ngei mahse Lalpan a ti dam leh tlat. U ro ur a tawngtai a tawngtai ka pa leh ka pa hi i tih dam leh chuan ka piang thar ka tum tawng kan chhungkua min nghak a ni a ti. Lalpan chhang nen chu a pa ti dam a, an ko khan a thu tak a la lut a, a pa chu kum tam tak a nunna pawh sawi sak a, an chhungkua in an lo piang thar a ni. Kha lian a bawk a rawn piang siam kha mak deuh mai. Unau te u zan i thlarau i ta ni em? Ka ta ni em? Ni lo. I thlarau chung a thu nei em? Nei lo. Pathian ta sin. I taksa kha duh tawk khan che suh. I taksa kha ti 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 bawlhhlawh suh. I thlarau kha zan khat in la se ti ka ti dawn. Kan sawi leh ta. Piang thar lo hian thlarau awmna chu khawi ang e, mei dil ah ni lo tunah hian lei kaw chhungah thlan chhungah an awm a, mithi khu an awm a ni tunah hian. An kal lehna tur mei dil hi an muan rum an rum mai, unau te u ngaihtuah rawh. I thlarau tan khan ngaihtuah rawh. I thlarau sal tana kha chhuak tur i thlarau kha Krista hnenah hian tui hau rawh zara unau te u. A pawimawh ber. Kohhran te u thlarau in ka vei chu. Tisa in ka vei lo chu thlarau in ka vei chu zanah hian. Kum 35 ni ta ka rawn bawk. Zanah hian. Ring lo mite thlarau awmna chu mithi khua lei hnuai awm a ni. A nung reng, an taksa a tawi mahse an thlarau kha a ral tawh si lo a, an kal lehna tur mai dinhmun an rum a rum. Chu chu Pathian hian min hriatsak avang hian Kohhran ho ah khawtlang ah mimal ah tui halna rapthlak takin Lalpan min inchhuah tum a ni tlat. Kum in chhungah pawh hian e tui hal rawh u, kei a vawi sawm lai pawh saih tum rawh u. Kan sawi lo lo teng. Ma awm a vawk pahnih min pe tawh. Ka ri pawh nghal. In tih ngaihsak lo te pawnah kan ken mai ang. Event pawh ka pe tawh. Hai mual i khusa tu fak an i kan vawi sin. Tui hal rawh u. Unau te u ngaihtuah lo. Nun hi a rum a ni. Ka thenawm pa, ka thenawm pa, ka khawlai pa, thlarau chhandam a ni lo tur hi a na asin. Lalpa rilru a na asin. A mihring thlarau hi e a siam hi a ngai pawimawh em a ni. Mihring thlarau ka thlarau hi e a rawn zan i mut lai khan maw i thlarau hi a rum a rum a ni tih hre miah lo a nia tih ka lo Revival ka harh lai khanin ka tluk san a kei pawh zar vawi khat phei chu ka thlarau lo rum tih ka hre chhuak. Aw a ni maw? Pu Rohmingliana'n thu tak a rawn rawn lut atang khan ka tui hal a ka lut ta dawn ka harh a ni. Zanah unau te u thu tak i harh lo a nih chuan thlarau tui hal nain i siam rawh a pawimawh ber. Khawvelah hian pawisa Mihring thlarau chatuan mi hi a pawimawh ber, a ngai pawimawh ber. Zan hian unau te u, Kohhran ho te u, mission field i chak duh chuan Kohhran ho ah hian camping tam rawh, mission pawisa suk tam ang, pawimawh ber. Paul dik chi chuan a hriat a ti. Kohhran ho ah biak i sakna tur kan nei lo a, tih ve lek kha lo Lalpa hnenah ka tawngtai a, Lalpa pawisa kan nei, biak i sakna tur pawh kan nei lo, engtinge ka ti ka rawn a, Ka tan hian thlarau bo vei rawh, kan camping a, camp vawisawm kan nei chu biakinn sakna tur kan nei ta luih mai ti. Ani Pathian hian thlarau bo hi lo vei let tak hi lo ni. Unau tu zan mihring thlarau chatuan a pawh ama siam a ni. A lo din daih tawh. Thufing bukria chang 22 khan chhiar rawh la. Masanga chatuan te a din ka ni. Tlangte te tlanglian te tuikhur awm hma reng ka piang tawh a ti ta daih. A piang daih tawh lo. Psalm number pariat chang ngahna khan en leh ula, ani chu Pathian ai hnuai deuh chauhin i siam a, a ti. Joba bung 33 chang nia khan en leh ula, chang thumah khan en leh ula, Pathian thlarau chuan min siam a, engkim ti thei thaw chuan nunna min pe a, a ti lo. Pathian thlarau in siam alawm mihring thlarau in. Unau te u, in man thiam mai ang. Kan ta hi lo awm lo hle mai te ru. Ka thlarau chungah hian thui pakhat mah ka lo nei miah lo. Chumi avang chuan Pathian tan hi a duh hun hunah a la thei. Zan khat thil thu a i mar fuk a chaw se engti ngei tih dawn. I la pian thla lo phei chuan i kalna tur kha dang dawn e. Hlauhawm deuh mah ni. Tih hi zanah Pathianin min ngaih pawimawh sak hi Pathian thu a ni. Mihring thlarau hi a van pawimawh aw van taksa hi a pawimawh zawk. Mihring thlarau a siam, hnam a siam tel lo. Hualngo ho a siam tel lo. Tanim pawh a siam tel lo. Sairang nu pawh a siam tel lo. Maw? Kuhki ho pawh a siam lo. Hnam a siam lo. Pakhat mah a siam lo. Enge a siam? Mihring thlarau van lam hnam chiah a siam. Chu chu Pathian a lak lehna tura Pathian chatuan thil tum a ni tlat. Unau te han ngei tur a ni. Chu chu ka tum tawh tunah hian kan lei taksa hi kan vawng a ni. Tirhkoh Paul nen kan lei taksa hian van taksa kan pu a ni, kan vawng a ni a lo ti hial a ni. Unau te u. Chumi avang chuan maw mihring thlarau hian hnam a nei lo, van lam hnam chiah te ang. Mihring thlarauah hian Pathian thun la thin, chu chu Pathian aw ka hriat tur a ni. Kan thlarau hi e lo hmel tha lutuk. Van engel te nen hian ang khat chiah an tia siam. Hang si lo, ngo chuang si lo, hang chuang si lo, dum chuang si lo. Hmui kaw leng lung pawh hi siam tel lo. Kan ha kuh pawh hi siam tel lo a nia. Hnar kawi zet zet pawh siam tel lo. Rual lutuk, nal lutuk tak mai hian mihring thlarau min din tlat. Unau te u. Van engel te nei hian kinah khan ka lawm a ni tunah hian. Nakinah phei chuan e, kum sang lalram lo thlen hunah phei chuan maw tu chungah nge thu kan nei dawn ti chuan van te ko te chungah thu kan nei dawn. Engvang maw? Anni an kan chungnung tlat. Khawiin ṭan nge kan chungnung? Isua thisen avang kan chungnung tlat. Anni chu thli a siam a ni. Thu a siam ni thli a siam a ni. Kan chungnung alawm. Unau te u ngaihtuah rawh. Kan chungnung a sin thlarau pawimawh. Tawh rawh se. Pahnihna atana bung nih sang sarih khan en leh dang. Tin, Lalpa Pathian lei veivatin mihring a siam a, a hnarah chuan nun a thaw chu a si a, a thaw lut a, tichuan mihring chu minung a lo ni a, a ti. Lei veivut a siam a, a thaw hma chuan minung a ni thei lo, kha hlum bel kha milim ve mai mai ni. Mihring thlarau a thaw hlun hma chuan engmah che thei lo, nunna pawh nei lo, milim a ni. Amaherawh chu ama siam, mihring thlarau ama siam a thawh lut ve leh khan ka nunna a lo siam chhuak, rilru te chi hrang hrang a lo siam chhuak. Unau te u, mihring thlarau a thawh lut chiah khan maw nunna siam chhuak, rilru siam chhuak, taksa hlu tlat. Unau te u. Zanah ngaihtuah mah lo. Kan taksa tihlutu ber chu enge mihring thlarau a ni. Kan nunna tihlutu ber chu enge mihring thlarau a ni. Kan rilru tihlutu ber chu enge mihring thlarau a ni. Kan tha zia chu maw? Tha deuh mai. Kan lo hlu em asin. Duh duh a duh duh a khawsa thei chi pawh an lo. A chang a zuin, a chang a in leh lo tih ang. A chang a sual khawi, a chang sual khawi leh lo kha tih kha ni lo. Unau tu ngai tu lo. I taksa kha sual khawih nan hmang hmang na maw? I thlarau chu sawi lo. I nun, i nunna kha i ngai nep tawh ti dan mai. Mi nu hi kan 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 pawl anga kan va sual pawl anga kan nun na hian la deng a ti ka hlauh ber a ni. Hlauhawm deuh mai a. Thufing ziak engtin nge tih? Mi nu pawltu chu ama nun a ngai nep tu a ti hial a ni. Tin ta daih tawh. Hlauhawm deuh a lo. Ui luiah hian maw khawsai nuam deuhin awm suh u. Mi ram a awm kan nia, Pathian pawh ṭih ve teh u maw. Duh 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 lo khawih khawih ta mai. Hmanzana pawh ka sawi duh lo. Buhfai a rawn awm a nia, ka hria nia, ka sawi duh mai nia. Aw engmah ni chu i la chhe dawn mai mai maw ka ti a. Unau te u ngaihtuah rawh. Thil tihsual, thil tihsual chu i nun a i lo ngai daih daih tawh thil a ni mai. Hlauhawm deuh mai chu. Aizawl-a ka kal a, chuan TIA khawmpui kan hmang a, a hmeichhia pakhat bawk chu mi lo ngaizawng leh ber hian a chu pawh chu mi nu a lo ni hian. Mahni a khuti lai kualin kan kawngka ka thu a, ka inte ka phone ka dah a, nge ka lo ka lo khar bawk si lo a. Chu chu WhatsApp atang ka rawn phone a, a tu nge mawle mi phone hu a ni ka nawn a ni. A veng chu sawi mai ang, en en thar a nia. Heti lai hi hmun na awm a nia, a ti mi hman sak thei lo. Ka thin erawh ka bawlawk vek, ka pen vek. Unau tu ngaihtuah hmang. Min ti hma khan maw sual in min bei daih tawh tih ka hria, ka man kan man a. A che thei lo sual. An tenawm na chu maw. Kan room ah hian keimahni a min bei tawh, kan tihsual hma keimahni a min bei tawh tih kan hriat kan hriat a ngai, kan man a ngai. I mana i kalsan ve leh kha i nunna kha i hum ti dan ni mai. Chu Pathian thu a ni. Thawk lawk a hming ka sawi lo lo nghal lo. An in nuthlawi hi lo ni ve. A zia lo. Amah chu heti lai khum awm a nia. Ka thin a rem a, thianghlimna ka sawi khum hrep. Unau te u ngaihtuah rawh. Khang mite hnenah khan han che sual mai se maw? Ka nunna hi eng ang khawpin nge a lak dawn, ka nunna engti nge a awm dawn, a la dawn nge nia, ka taksa hian min vaw dawn nge, ka fa chungah hian a rorel dawn nge pawh hriat lo, hlauhawm deuh mai. Unau te u har rawh u, zan ka thusei atanga phar rawh u, a pawimawh. Duh duh kha hre thei ka ni lo. Krista hian i kal a nih chuan duh duh hian khawsa suh. I ngaihdan kal suh, i hmuh dan pawh, i hriat dan pawh kal suh. Krista hriat dan i kal rawh a tawk. Chu chu i humna tur a ni. Kan nunna hi a lo hlu em mai. I thlarau pawh i ta ni lo, i nunna pawh i ta ni lo, i rilru pawh i ta ni lo, i taksa pawh i ta ni lo, i tisa mizia chiah kha i ta. Kan tisa mizia hi kan ta duh duh in kan khawih kan khawih mai. Amaherawhchu Pathian ta erawh chu khawih phal a ni lo. Enge Pathian ta? Thlarau, rilru, taksa, nunna hi Pathian ta khawih chi a ni lo. Tun pawh Aizawl a khuh sawn kan daih leh dawn a khuh February thla hian January thla nawi ka kal thla leh dawn. Sual tam a tam zia chu Aizawl chu ram uai pu tak sup sup hi. Unau te u ngaihtuah mah lo. Kan thlarau kan ta a ni lo. Kan rilru kan tai lo, kan nuna pawh kan tai lo, kan taksa pawh kan tau Pathian ta. Lalpa ta hi hman bawlhhlawh Pathian a phal lo. Pathian ta a ni. Chumi avang chuan maw ke pen rawh, ke pen rawh, Pathian thupek hi harh hi a ke pen in zawm zel thu hi awi zel pawimawh ber. Biakinn changah a ni lo a nia, khawlai nunah a nia. Biak te chu va inpumkhawm ho na va inpawl khawm na nia. A pawimawh ber chu khawlai nunah tho tho a ni pawimawh. Kan khawlai nung changah hian maw i thlarau leh i rilru leh i taksa i nunna hi veng rawh. I ve hneh zel chuan Krista hi i ve hneh chuan Pathian ropuina i hmu zel ang. A pawimawh ber. Joba bung 33 chang chang leh khan en ngat a, Pathian thlarau chuan min siam a, a ti. An. Tichuan a hnuai kha chhiar leh ula, nunna min pe a, a ti leh zel mai zawk hian a vang kual duh. Nunna a ti. Mihring nunna va han hlu em le aw. Kan pasal te maw, kan nupui te maw, kan chhung te maw, pawisa hi va ru dawn teh u, va la dawn teh u, an hriat va la dawn teh u. Han la chiah teh, i nunna hi hmangaih tawh lo kher ang mai. I thlarau pawh ngaihtuam deuh a ni. Unau te u, Pathian tih a lo pawimawh ber. Chhungkua khawlai nuna Pathian tih a lo pawimawh ber. Pawimawh ber. Biakinn te chu inpawl ho na nia, ka va ngai lem lo a ni lo. Inpawl ho na nia, Pathian thu ngaihthla na hun chaw awmna hmun a nia. A pawimawh ber, khawlai nuna pawimawh ber. Kan khawlai nung chang hi a that lo chuan maw biakna bawm a tawngtai sazai vang lo maw Lalpa Lalpa chhang lo chuang lo kan bak hi thleng lo ang a ti ule. Heti lai hei he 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 ka ret riat he lai a va chin pawh thleng ai Unau te u ngaihtuah teh u. Mihring thlarau, rilru leh taksa leh nunna zawng zawng Pathian ta a ni tih hi hriat a pawimawh ber. Pathumna tarah chuan kal leh van taksa ropui zual zel tur ka nih avangin i thlarau tan hian chaw hi zawng rawh a pawimawh ber. Korin bung 15 chang 40 kan sawi kan kan chiar ta kha. Lei taksa ropuina a dang a ti, van taksa ropuina pawh a dang a ti. Unau te u, kei chu ka lawm em em mai chu. Ka thlarau tan chaw ka zawng hi nakinah ka ropuina tur ni tlat. Ka thlarau taksa hi a ropui leh dawn tih ka hmu tlang. A pawimawh ber. Ito nan hmanrua hmang lo in. Pathian thu tlak chu kha kan ve. Van taksa hi a ropui na tur chuan lei a i dam i dam chhung khan i thlarau tan khan chaw dawk rawh a pawimawh ber. Mihring thlarauin Pathian chaw a ki a kil hian maw? Khawiah nge kan ropui dawn? Nakinah kum sang rorel hunah hian maw kan ropui leh dawn tih kan Bible hian a sawi tawh. Ka dawn thin tih i chhiar anga ka thlan khawm ah hian ka hmangaih chu i chhiar i chhiar a, amaherawh chu a tum erawh chu hrechiang rawh. I thlarau tan a tum a kha hrechiang rawh, chaw ban rawh pawimawh vek. Chhiar suah chhiar ringawt kha a ni lo, chhiar suah kha a ni lo. Hei tunah hian Bible pariat hi ka chinsen an tawn dawn a, ka sawi ve duh lo. Ka sawi duh lo. Satawma, Puaithuama te chhungkuan mahnia Bible kan chhiat chhunga thil zat te kha ka sawi sawi suh ka ti. Bible pariat ka ching sa tawh ania ka sawi duh ve leh ka sawi duh lo ka ti. A tawp daih. Unau te u, Bible kan chhiar pawh hian thlarau lamah nge a din maw tih i man chuan i thlarau chaw a chaw pan pan ang. Chu veleh chuan khawiah nge chhawm dawn? Vanah khin chhawm dawn. Chu chu van taksa ropuina tur hi lo ni reng mai ni tih pawh Paula hian a sawi. Unaute u, i van taksa ropui tur chuan maw mihring thlarau Pathian thu kal dung leh haw lam man lo man theitu kha thlarau tana chaw i pan i pan kha maw lei taksa pawh boral mah ila boral ve lo vanah khian maw kan la sawm tel dawn kan la ropui leh dawn tih hi a lo sawi tawh. Leiah hian maw hausa lo mah la, i thlarau kha hausana tur kha inbuatsaih la, Bible chang phiah rawh. A pawimawh, van i sawm ang, a pawimawh ber. Chumi avang chuan lei taksa ropuina a dang, van taksa ropuina a dang a ti ta daih mai. Kan sawi reng ang. Hmangaihzang i thi tur mak khawp mai. A thi dawn tih ka hre lo. Pathian an ngaihsak hian hmangaihzang kha thlarau tan a ngaihsak hian chu mak deuh mai. Leichi kan pu a, khawngaih kan kal ber a tia. Kan kan a, pawn a lo thu. Inchhungah tui ka ven a, ka chhuak chian. Hmangaihsang te, E ka awm, min hruai tur vang te ko an lo lang tawh nia, a ti ta daih mai ni. E e e, fuh dawn lo mi ka ti khi ka rilru a. Sangte chutiang chu awm thleng suh se ka ti. Chuanin lei chi kan lawt zawm a motor in a a rawn zual leh thung a. A la ken a biak thei tawh lo. Zan da det a boral ta daih a, a rawn huai ta vang vang. An bo Enge sawi, nakinah chuan maw i thlarau ta khan chaw kha ei ei lo maw? I nuh chah dawn thleng mai khan maw Vantiko sang tam tak pawh hian an lo hmuak ang che. Pawimawh ringtute min hmuak dawn. A hmu tlat a ban a bang ka hmu bawk si lo khawi ang aw ti kha kha i piang a awm kha kha an lo lang thup kha ti mak ka deuh tlaiah chuan le kan kuh kan lei chi dawt lo chuan a biak theih tawh zan bar a boral unau tu Pathian thu a lo khawn a hmangaihsang kha a van taksa lo buan a duh hmangaihsang en tawn tak lo unau tu. Vawinia pawh hian e, i thlarau tan khan tui hal rawh, i thlarau tan khan zawng rawh, khawvel lam i ham ham suh, khawvel lam duh am suh, rei lo te ni kha kha chu i sawm dawn lo, thlanah pawh leng lo, i inpui pawh thlanah leng lo, i thawmhnaw pawh leng lo, panga nan thlak anga chuvang chuan a ral leh dawn kha bawk a. Ral thei lo chatual mi mihring thlarau Pathian chu kan kawl ko. Vanah khian kan chhawp tel dawn. Nakinah hian maw kum sa Lalramah khian maw kan van taksa khi a lo ropui leh zual dawn. Jerusalem tharah khi a ni dawn lo. Van taksa kum sa Lalramah khi a ni dawn. A ropui dawn van taksa hi. Unaute u, kumin chhungah hian i van taksa tan hian zawng la, tui hal la, rum la. Lalpa nih, Lalpa, ka thlarau nun kawng tur hi min ngaihtuah sak rawh. Tunge kan ruain, tunge kan ruain Lalpa kan au a ti rawh. Au rawh i thlarau tan. Kohhran upa ho pawh maw? Evan pawh ni sela, tual chhungin pawh ngaihsak rawh u, tual chhungah hian thlarau bo ve rawh u, kohhran changin duh leh thawhlawm changin duh leh sava pakhat tamin duh leh thlarau bo ve rawh u, a tam mai ang. Pawimawh ber, rang rang suh u, mawng rang rang suh u. Sava pakhat a tlak tlem ve leh kan phun tir a, a tam ve leh kan. A pawimawh ber chu maw thlarau bo lo ve rawh u. I van taksa ropuna tur ni, kohhran ho chakna tur pawh ni maw, ringtute kan chakna tur pawh ni, kan lawmna tur pawh ni, khawtlang nun siam thatna tur pawh nia, chhungkua siam thatna tur pawh a lo ni reng. Unaute u, hei Pathian thil tum a lo. Umm, chumi avang chuan i van taksa ropui tur tan khan Lalpa tan hun pe rawh le maw? Lalpa, ka thlarau tan ka zawng in ka tui hal e, min hruai rawh. Ka thise mi zela ka dan min chhandam rawh. Khawvelah hi nghahna tlak awm lo, i hmangaih mai la maw? Ka i nghahna piang mai khan a zel si a maw? Kuliam lo leh kan phur chiah, kuliam veleh hi Pathian thu kan hlat. I ka luah chhuak. Motor tam vel e kan lawm, Pathian kan hlak a awm lo vel e kan phun chial. Ui rapthlak lutuk. Thil kan hral thei le kan lawm, hral thei lo kan na kan a. Kan khaw dawr pawh kan zawr vel a, a then an ti tlawm, a then an ti to. Unau te u, khawvelah hian maw i nghahna a lo awm lo, nuai la nei mah la maw ina lo a lo ti ta che. I leh lo tha tha pawh nei mah la maw, i nghahna piang mai khan a dawn. Mahse, kha ai mah kha Krista i han laih thlarau tan khan dam rawh, chawlhah dam rawh, i thlarau tan ke pen la, Lalpan mal a sawm ang che tih hi kan hma taksa ropui tur a lo ni e. Le Lalpan kan tan tan mal min sawm sak rawh se. Amen.